Last winter ziak tu engte fanai boruak athiang trana zan boruak anuam chotran van boruak re rui le thiang kak mai kara rc de sep sep te classic trumkong van zola in kham riak te boruak votver mai te chuan zoram classic aronin tran le ta ti min hriat tira kan classic nong kha ka hre chuaka chu huna chuan mo angai kha ka ngai le a ma se ani zong hunina liam pui to a kai chu a hun ngaya khang hun ngai khan ka kur le mek ani sia thil liam to ngai to le chuan classic ni nem dul re noya chuan kan thalak hloita chu ka en rek reka voitam kalo delete to phone number chu ka phone a chuan ka chulut le a kol ngam lawin ka tuai tangota te chuan hun liam ta chui kir chuan heng thu tei ka ziak ta ni man mo taka bazar puilam pana rodin khai phai nak nak chu ka hmuwa athil khai chu a bor hle wa pui mai chu ka tuma ma se tlangwal pakhat ngo ve pa ngai tak lano pan mel tak hian aron puya kai chu laklo tak chuan omin abula chuan kawakal kwal taringota chu tlangwal a hmu chuan anui sen sena evaron kal har ve ti in holo ti hriat tak chuan a hau boka kai chuan a mel en ruk le zeu pa chuan ka kal santa a mel tha hanti wong wong tu nula chu ani lona a nula du om le hleitling tak ngau lampang mel fai le zom takani an kal liam thleng chuan ka thlir ta dau dawa te chuan luthak lo pui hiat chuan ka kal san ve ta a zanania mani chawin hostel khuma chuan kamua kan dom thlanga ka thian ta chu an rak chula an zai boka kan warden chuan zukhakin lekha zir thatur chuan a zukhawa ma se tarkar khatvel hun kan lanai mio wangin an zom lutuk lem lo kan hostel hi private ania school hostel angkha ani lem lo wangin kan warden te po hi chuti lutukin an strict lem lo phone po du duin kan khoi wifi la free zui ma se men rei lutuk le beng cheng siamero min khap fo mai atuk zinga chuan kan training na mun panin ka kala zarkot center ani in hotel management kan training a zirlai tharan lak bel tur thu amani khanan soya chumini chuan kan phur tlak le amun ka wathlenga anlo om thap to zirlai thar tur te chu anlo thu thap to a amak lutuk nimen loka ka mu nula buai em kha aron kalvenia intimel hriat tak chuan ka en wong wonga ma se ani ro chuan tlabung thua manen min hriat lo danin angreng class kantana kan teacher vai pakhathi ron lutin ati dan ngain thil aron soile mol mola atong hriat a harsi a neom thin hle kaini bechi thali nuwa kan chuak dona phailama thozom tum vek kan ni tiang chuan class kal tlai bazar olnia rem tho chu ni maya ka hun man dan chu kan class group a chuan mithar chu anron et sap sapa ta chuan melisai chu anron et veta mithar zinga mi pa om chun chu ron tongin tero number in save ton vekang u ati ta khawa te chuan kan save ta diat data ama sabera melisai number chu ka save a chu zan chuan kan noi tlang hle ni aliam hret hreta kan class a mithar ten en pon kanin po to a hlimom phian zan kha chu kan meng rei hlea tha asik don naya zan lambo rok chu anuam chho viau to pon lama rcn vo pa chuan ke minga hla cr lal nu tikha ka ngai thla amak lutuk kamitla melisai rongot chu aron langnia cr lal nu melisa ti chuan ka phun chuak hiala chumi zana tang chuan mel tha hi kati zual ema adp ta chu ka en ta hiala chuti mek lai chuan rc thlok phezoi chu ka hmuwa du thu sa mandil thin ti ka ria miching wangin uis kanaya nia chu rc thlok ne na chuan ka cr lal nu kha ka hena ron hroi turin ka dilani amak lutuk chu mi second rai lo te a chuan status ron nei ve you must be my shooting star everything I've wished for is everything you are ti chu status aron mang really tin ka reply vata laugh emoji da chung chuan ti chu na ron reply kai chuan rang dewin ka reply le ngal vata tu tan nge katia a shooting star ka hmuwa karil ruwa khi ron om ko chami ka hmunia ka mang ve mai tin min ron reply a amoi ni tiro katia nia arsi thlok ka hmui chuan ka buai vek zel kai chu ka hmu thei lutuk van nei nan ti sin atia a oi om lo mai
keipon nichin khan ka mu ve tholom ka ti ve bok oi lo singa tine ui sinai atia na ka nei lo nei chung chuan ka tia i nei reng kha cha nai mushrim shrimang tin min ron reply le a ke chuan nia muila ka ti melisai chuan ke chu arsi thlok ang me tu om hi ka hne na aronin laranga ma se chupa chuan arsi thlok ang bok arangin min kal san le ka hlau chu wang chun ka doi tlat zel ngai tuana kom rek rek chi ka nia achang chuan ka ngai tuana hi atak ang main ka ngai thin atia adom reu hi ka ti khopa arsi thlok ang me chakin inhen karon thleng thinanga ma se irem tina lama salo chuan ka kalbo san lo thungang che ka vatirngota oi ivan zai ma se mi pa zai de hi ka type lo ka ten tlat aron ti ta daya zai ni lo thai top chuani jok ka du nai turin thai top ka chuani hi ka ti le maya zanina taka min du thutamo atia ente kalau kolang che ati hlola kai chuan phur che thian ole katia jing namdar khat ani don to phone chu aron ringa anui ker kera ngoi ring ro ngai thar o atia alhadu de umai chu play in min ngai thak tira asak pui ria ria nakina chuan har chuak thut ni om tak hian class a hian even in du theive aron ti chuak lol a oi omlo e nangmani kha engoi rengzel biakin thlasun om e malom katia naktu ka chon min biang che mi hi ka be ma sathiam thlot lo ka zak zel atia anui kar kara rai tak kan ti tia dar khat le chon ve vel arik chuan phone chu da in ka doma ka mut dalam chu ka pantani atu ka chon phur zitin class ka kala melisai chu min shalo ang main angoi le reng to ke chuan hey iwa ma ve katia nui sak pa chuan ka ma lo ngai lo nang chu angai bokini tlai ati ngal zata tiro lutila katia nia tin min mel zeu pa chuan min changa kan luta bana chuan kan center chak vai dora chuan lutin thil kan aya chu mini tang chuan keile melisai chu kanin kopta chot ani ber thian hi nei tle me ma asoi ang tak takin le khabu phone le a unaw pa chu a thian ta chu an ni mai a ma thil lo khai pui tu kha a unaw pa lek chu lo ni in ka thahuai mai an unaw chawin an oma anin kom ngai phian le ngala chutia a uin thian an ina a hroi ho ve ta chu anaw puya po chu alom hlea kanin nel zui phian uje min ti maya kai point kanaw le ka thian ang main ka en bok zan khat chu melisai chuan min ron kolin a story chiar lai chan chin chu min ron hril chiama changtu nu ngai ziate changtu pa khongai ziate aron soya a thon thu chiara chuan a changtu pa chuan a changtu nu chu adu viawa a chet ziapon atilang fawa ma se a changtu nu chuan a hre thiam lo pasala nei don zana a hre chuak ve chia a pasalin ati du da nuwa a changtu pa chu panatum leya changtu pa chuan bial nu lo nei ve to boxi a dana tangkhan a hre thiam vek a du lo wang mai mai a chan chiat ve le pan le tum ka ngei lutuk atia a soi tui hle kai chuan a hre lo tak tak ani mai thesin mai chia hi chuan thil hi in hre thiam har ema kati po chuan I chanani kha ka chiar lai pon changtu nu bula dana tangkhan ka hre thiam vek ania atia ati taw lek lek kai chuan eknge mo ka tran ngutang ti in kanui suka nakina chuan ataka po thon thua chau ni lo mi pai na tu na hre thiam me lo mai chia hi anom thina sin chu wang chuan mi pa chuan adu ve lo ni ringin adu thu chu athup tamai thina lo thil thup na na chu hriat te polo haraniang chu katile shama melisai chuan kai chu engtin ngen hriat lo thei ka ti tin mi pa doi deuh hi an ngei kai chu pa deuh hi ka du atia anui ti ka hre thei ma se anui rilo kai chuan ani thon thua changtunu chu idem vewa ani nang ve hi katia enga enge ani le kai chuan in zom na kan nei hriat thiam lo mel tak chuan atia kai chuan ka du na chele ka mangai na che hi I hre thiam bikam ni kati ve taro ya mo uang lo te aron ti vat ka uang lo ka uang e moi ti zela kan class in ron join a tangkhan ka du to che angoi wangwanga iti tak tak em ni bial pa kala nei ngai me lo ania ka thiam don lo ania o ati zuai re ya bem tu te iton nem don nen ka ti chuan tong ve tho ka du lo ba ka min bem hian ka zaka chuan an mani hi ka ngei vak zel atia mi zemak tak anei re ngani ani ka hi min ngei angem katia noi pa hian ai
ka ngai che ati zoi sapa chuan ti in ka chang wata yes ti chu min chan na ni ta ka hlim lutuk chu om ngai na ka hrilawa om dan ka thiam lawa han aw chuwa han ram re aw chiam mai te chu ka cha ka ma se ani thai ngot si lo atu ka tang chuan ani le kai chu in mangai te khovela chuan in mangai takin kan leng dun ve ta kan suang tu na le malam hun chu kanin trom kan panhi tai mo ti mai turin kan mathira kanin lungruala khovel chu atak nereng ma se movie vela scriptwriterin adu to kazia in mangai na thon thuang main alim omin atluang pu maisin kakal lamin lo nga ka te chuan anin thleng ka tha hun fal kan ne piang in kanom dun bok kanin ngain kanin thalhel em reng hini mai kan training huna zawa thlasik wanglai ain tran chauta anaw chuan a bial nu hruaya keile melisai ria chu arota keile puya chu kan phu hle melisai ro chuan aizon na lam ngot angai to phailama thona tur adap ngal chung mai keipo chuan ruk chuan ka zong ru ve reng thawa ma se tuna thut chuan kala peilo hanom thoven lok chu kaduni avoi khatnan ti tiang haute tea in rem lo na chu nei ve tho maila kan nuya kan hlim le nga zel thin khania ma se tun tuma bik chuan kanin rem hlei thei tamia lawa nakum thatira kolkata lama kal nga la tum tlat mai kei point mumbai a chuan kalna tur chu ka mu ve thawa ma se mizorama lo thave pa ngai taka kan pahnia thodun theina ka muwa chu du tlat lo soidun kan duwa ma se kan soidun chuan kanin ya nga zel boxi rilruwa veiruton ve chung chuan soilawa kan tlak ta ve a puyale abial nu arwate chuan keile melisai chu thlasik vo wanglai takin ria chua kan tumta arwate chuan akar athwa reiek langa chuan kanin khal chauta ni guitar puyana kenga arhem tura pum kan kengbok chuan sausage le chome sang kan kengboka kan phurtlang hle amun kan thlenga avot dewe ti lo chu a thovenga anuam hle midang poriak an lo ong ve newa tlailam ania thlasik chuan khovel chu rong tharin a chei tai mo ti mai turin tlaini kola engno ngel te chu a mu nomin alung len thlak ruya kan chaklo ka tlang samparin thlasik ni zung nena tangkopa amoina a han chu ame chuan zoram thlasik nge ati lo thailo hetiang huna chuan tu ngai saklo japan lo me po pangpar moi bik changin thirwong thamani ni kola liama kanten kaina bula chuan mai kan chema mai chen ei rongan bola puyanen kan zaya rc aron lang pheu thana van athiang ku ka athim tiala rc anun lang tam tial thasikong chu chiang takin alang kala sirukpo alang nai khop mai kan mai chiaten ei an pe chuan chu ein kanin ti fel soka thingpui siam halin mai chu kan hual thapa melisai nen chuan in serialin kan oma chutiang bokin puyale aro teipo melisai kuchu kawana avot thera bazara kan pania kan chu aduna ama min lei sak tho kut korlum chu kavala chuaka kabun tira anui sen chena ke chuan achala fob zawin zanin chu email thazwal hle mai katia nangpo ative sapa te chuan hun lemom chu mangchawin achangin kan zaya achangin fiam thu kan thoa achang le game kan khela kan lim tlang tak zet puya chuan tero zana hian khilai vel khi han phang chinang tin aro te chu soma midang ria kan omve neu wangin a hlo omlem lawa min kal santaria melisai chu pomin asol chu kanin ba troma tun ma ang khan kan malam hun kan seidun lea ma se kanin rem lo le don ngoi ka chu le ta ka phalemo phalloemo akal don ti ka chiang to kan hun nei dun ang hlim ta ka man chu ka du ta zo kani soinon le po ka tum to lo melisai chuan khoimo chingchang khalo late ti in chingchang chu aron bana chingchang chu kapea akut kor chu hlipin mana echwa lal ngura le season un moe tel hasak thin demand chanela an saklar thin kha asariye reya kanuk agul lek nia
uluk takin kalau ngai tha asak zo chuan kha khai ta na ka sakani kha khi ar si thlok im wem du thu sam di lang miang ati chuan mit ching wangin ka du thu sam ka thlena ani pon engei dil ka ti chuan kan pani malam hunatan du thu ka samalom ati maya ke chuan kan malam hun ka ngai tu thlenglo atan lim taka omreng thainan du thu ka sam thung chu zan lim om taka chuan lim emin hun kan manga kan ho nu pon kan lim dun le kan in mangai na chuan avor to pathleng tai mo ti mai turania hai ai chuan ein mangai le thei to bik lawang ma se hunaliama classic aral tana ani chu atum ram lam panin aliam tawon won mai le ni aliam zela phone call mangin kanin bia whatsapp a kanin bereng bok abuai tial tela huna nei lo chho zela ka thathiam an boi thin ti chu ma se mangai na wang cho talpon a mangai tan chuan hun chete ain siam thei tur ani lom ni a hun zong zong nei ka dil lawa a hun ol chete chawani ka dil chuni ma se ani chuan ha chul nan ama mo thuin min chang dik tak chuan boi lo kani bek lo boi chung chungin ka mangai tan hun ken siam vesin chutiang tur chuni don lom ni mangai na chu te chuan kanin biak mo mal lo tang chuan chutiang tur reng angai na chu kanai ve tana ngak ru reng chungin ka bereng ta biak lo ma se a chan chin ka hriat le dan chu anam dang thian panen anen ngai zon thu ni biak katuma ka be thailo a chan chin hriat ka du eng tin tinamo a thian te tangin ka be thai lova min chan na chu itan katling tok lo chung ko hausa kan ni lova ka chung te ka chaw mangai don ngai zong nei man kan ni to lo malam hun ka ngai tua ngai ti chu ni kai hian I malam hun atan ka dang to chem ni in chung ko tan har sat na turin kom toem ni katia chu tiang la mani lo ati boxi engang pon thil soi fel pui tumin han bena samaila engma asoi dun thailo ma se engma kan soi dun thailo chuan thil pakhat fia takin asoi chiang thung kan top ti chu ni te chuan kanin mangai na thon thu chu kha kan thasik na nung top rol khan atop veta ani nia amalam hun ngai to in ani chu akalta khang hun khachu hunin aliam pui to a wen tai thasik ronin tran tlai ne nem dul rei mai chumten rong moi tin re an chua van athian ku ka thingna te an no ngela ngokara nizung ain sur sur lai hian khang hun ngai khan hun ka manga ani ngai to lo khan thasik hi ka mang to ngai don lo ani hi alhamin sak te kha ni zan thil theng ang mai ania arsi thloka kan du thu sam ve te kha ani du thu sam dik tak kha ka shelawa ka du thu sam kha chu dikmol te se lo hlim zel ro se mana kan thasik nu nung kha chu aral to a ma se thasikero khovel om chu min aral to don silo thasik aronin her chuaka ani kha aron her chu pui to don lo ani ti reng chungin hre takin chu sikni herliam lai chu ka thira ni katel lo point ani chu ani alan reng thawanga kei ve hi keini katling lovin katlin lo hlen mai om mange kan pani ta na last winter azo no khan thasik hi avot zual tangot mai ti zong khani se ai thatu zong te min lo like sak turin ka som chuwa in pe chuan like comment share kha min lo ti sak le don ya like comment share ti ro